Thalaite hnena thuchah, then hnihna, chhunzawmna tur, Pathian awm rin lohna laka vo lawkna. Kan thalaite avang hian ka rilru a na em em a ni. Hlauhawm lo thleng tur hre tawh sa, science thiamna tlem te avanga Setana thanga awk lo turin ka chah duh cheu a ni. Pathian ṭihna tel lova khawvel hriatna Inkhawl khawm tur zawng zawng ai khan thinlung thianghlim leh inngaitlawm tak neih a tha zawk. Tunlai thalaite hian an kalna apiangah Pathian awm ring lo mi leh Kristian sakhaw ring lo tute an tawng zel dawn niin a lang ta a. Tlawm tak leh ṭi deka an beisei chhan Krista an sawi theih nan an inthuam that a va tul em? Thih thlenga Pathian awm ring lotu Thomas Paine-a chu vui liam a ni tawh a, mahse a kut chhuakte chu khawvel an chhe lawh turin a la nung reng a, Pathian thu ringhleltute chuan he Pathian awm ring lo mi hnathawh hi hriatna nei tlem thalai ho kutah rinhlelhna boruak chhia a an rilru tikhat turin an dah a. Setana thlarau chuan misual ho hmangin thlarau nunchhiatna tura an ruahmanna chu a la kalpui reng a ni. Pathian awm ring lo ho nena inkawm hlauhawmna. Dan pawisak lohna khawvelah kan cheng mek a, puitling leh thalaite chu sualah an ngam pasawt hle mai. Kan thalaite hi Pathian thua kan ven that lova, dan nghet taka kan hung hnan lova, An thiankawm turte kan thlan sak lo va, an rilru chawm rengtu lehkhabu chhiar turte kan thlan sak loh chuan Sodom khua ang maia khawtlang nun bawlhhlawhah hnutchhiah an ni ang. Khawvel mite chu it awm takin lang mah se, Bible kalh zawnga thurawn an pek reng che a, i rinna lungphum tih derthawn an tumin leh chanchin tha leh i sakhua An ngaihdana hmanlai tak mai tih chhiat sak che an duh reng dawn chuan thian hlauhawm tak an ni. Thalaite chu hetiang Pathian awm rin lohna lam awn tlattute nen hian an inkawp fo va, nu leh pa te lahin sual hnathawh rapthlak takin thalaite chu a ei chhiat a, an tawrh fe hma loh chu a hlauhawmzia an hre phak tak tak lo. Naupangte chu taima taka Hetiang ho nungchang dik tak hian inbum tir lo tur te, heng thalai rual ho nena inkawm lo tur te leh an thusawi dik awm taka lang dik si lo an ti el velna te ngaithla lo tura zirtir tur an ni. Kan thalaite hian heng miten Pathian an ring lo tih an hmuh hnua an inzawmna te phelh ngam tura rilru huaisenna an neih loh chuan thangah an awk ang a, an thiante rilru ang chu puin Thu an sawi tawh ang a, sakhuana leh Bible rinna te chu a nep zawngin an la sawi ve mai ang. Mahni inrintawkna leh mitdelna. Buma awm mek thalaite mit hi tihvar theih chu ni se, thlarau pakhat a hruai bo theih avanga Setana lawm nui hmel chu an hmu ngei ang. A hriat phak zawng zawng hmangin thlemna chu mi rilru mil zawng leh a hun leh hmun a zir a, a mi duh zawngte a man theih nan herrem dan a zawng nasa hle a. Hmanrua eng pawh a enchhin duh zel dawn a, a thlem tura ten Pathian an zawn loh phei chuan a thlemnaah chuan an mit a del hle dawn a, chuvang chuan an inring tawk anga Mahnia khawsa theiah an inngai tlat bawk ang. An dinhmun hlauhawmzia chu an hre pha si lo. Mi thianghlimte hnenah chauh pek thin rinna dik chu an la nuihzat thuai zawk dawn a ni. Thalai hote hnenah chuan engkim hre tawh, Pathianin an kawnga chhiatna awm thei a hmuh tir tawh te angin thu ka sawi a ni. Mahni inrintawkna chuan Hmelma pa thangah a awh tir ngei ang che. Thalaite hian Pathian hnen atangin thurawn an la ngai lo va, an chakna atan leh inhumhim nan an hmang ngai hek lo. Vantlang zingah tlangnel tak leh an finna sang tak avanga thil tha thlang thei, van lam thuruk te pawh hrethiam phak ang hiala inring tawk, anmahnia thutak zawng chhuak thei ang maiin an kawsa ve a ni. Midang zawng aiin mahni inring tawk tak tak ho hi ka hlauhthawnpui zawk. Pathian leh mihring hmelma, Setana len zarah chuan an awk ngei dawn si a. Mi thenkhat, thian tha bul fuk tak anga chhar, rinhlelhna rilru tha lo pu si te chuan an rinlohna dawidim chu heng thalai rualte rilruah hian an theh a, ngeiawm khawpa mi an fak der thiamna talent te, finna lama an san zawkna te leh. Dinhmun sang zawk luah tumna rilru nei pha zawka an lan avang ten kan thalaite rilru an la a, an chungah rilru tha lo hri a lo tlak phah thin. Mahni ngaihdana inhmusang riau mi chuan tlanna thisen kha a ngai nep ang a, zah ngaihna thlarau an hmuhsitna chu an la tilang bawk ang. Sabbath serh nu leh pakara seilian naupang eng ropui tak dawng Duat em em a enkawl seilen te hi chanchin zahthlak tak hnutchhiah a, buarchhe hmuna thlai chi thlak a, at hlo hling sengtute an la ni ang. Rorelna ni ah chuan eng ropui tak an dawn kalh zawnga khawsa lui tlat te hming chu Lalpa hma atang leh a thil tih theihna ropui tak lak atanga tlanbo te nen ziak tlar niin an boral ang a. Krista zahngaihna nuihsantute nen ang khata chhiar an la ni dawn a ni. Ka faten boralna kawng an zawh lai hmuh aiin thlana an zalh lai hmuh ka duh zawk. Ka enkawl seilen ka faten van Pathian dovin ni hnuhnunga tluksanna tizualtu niin Setana puanzar hnuaiah kal rem ve ta tlut tlut mai se a va rapthlak dawn em, ngaihtuah ringawt pawhin ka ṭim ur ur mai. Rilru huaisenna mamawh. Kan thalaite hian kil tinah thlemna an tawk dawn a, thil tih theihna sang zawka innghahna leh zirtirna sang zawk, mihring pek theih lova innghahna chang an hriat theih nan zirtir ngun tur an ni. Hmun tinah kan Lalpa hmuhsit a, Kristian sakhua ngaihnepna thuchhak chhuak zen chi hi an awm zel a, naupang chhe thil, mi mawl zawkte awih mai theih tura hmuhchhuah niin an sawi thin. Thlarau lama chak lote chu thutak hum turin an ding thei lo va, khatiang kha in sawi reng dawn chuan in bulah ka awm reng thei lo vang. Isua, khawvel tlantu hi kan chhandamtu a ni a, amahah chuan chatuan nun ka beiseina hi a awm tlat a ni pawh an ti ngam ve lo. Mahse hei hi an ka hupna tur chu a ni si. Tawngkama inhnial vaih chuan chhana tur che an ngah ve viau dawn a. Mahse Krista tan i nuna Van Pathian tana inrinna chu a ngheh phawt chuan tawngkama hnial theih loh thil tam tak in tihsak thei zawk a. An thurin dik lohna chu in sakhaw nun chuan in hnehsak thei zawk dawn a ni. Krista thisena lei nasa taka Pathian an chawimawi theihna tur talent pek, zahngaihna chanchin tha an kawltir te nuihzat bura Krista Pathianna phat a, anmahni chhia leh tha hriatna ring zawk leh innghahna nei lo tanfung atang tlat te hmuh aia thil lungchhiat thlak a awm lo. Harsatna a fiah an ni a, thihna hmachhawn tura hruai an nih hunah chuan heng an ngainat em em thurin dik lo te hi chu nisa a vur pho ang maiin an la tuiral vek ang. Pathian zahngaihna in a sawmna hnartu kuang dinchilh chu a va rapthlak teh reng em. Heta hi mi boral, nun changkang tak neia chatuan nuna nei tawh chu a awm e, mahse a nun chu Setana hnenah a pe a, mihring finna chapo tak chuan thang angin a awk a, Setana'n a duh duh a a khalh kual theih a lo ni ta a ni tih thusawi te phei chu a rapthlak lehzual. Ringtu beiseina chu thlarau lam thir chak ai, rintlak tak leh nghet tak mai niin kan tana hmahruaitu Krista luh tawhna puan zar phena lut tawh a ni. Kan hmaa thil ropui tak tak lo thleng tur atana inbuatsaih tur hian mittinin tih tur kan nei theuh a ni. Thlipui a lo thawk dawn. Thalaite chuan thahnem ngai lehzualin Pathian an zawng tur a ni. Thlipui chu a inmung mek a. Pathian hnena inchhirna nei chung leh Lalpa Isua Krista-a rinna nghat chungin a thinurna lo thawh hun atan kan lo inring luak tur a ni. Lalpa chu rapthlak taka lei sawi ngheng turin a lo thawk ang a, kil tinah a buaina kan hmu ang. Lawng tam tak chu tuipui thukah lawng sipaite nen an pil a, a mak ta duaih telin mi an thi bawk a, beisei loh deuh deuhin kang mai a chhuak phut phut a. Tuman an ṭhelh dai thei lo. Chu mai alah chuan Leilal in ropuite chu an kang ral a, rel an che sual zing tulh tulh a, he khualzin phur khawl ropui takah hian hriat lawk loh thihna te, buaina te leh a insu tih thu thar te a lo thleng thut thut ang. Hun tawp a hnai, khawngaihna kawng khar mek a ni. Hmuhawla a awm lai hian Pathian chu zawng ila, a hnaih lai hian i ko vang u. Nangni, leia mi thuhnuai rawlh zawng zawng a thu awih teh u, Lalpa chu zawng rawh u, felna zawng ula thuhnuai rawlh tum rawh u. Lalpa thawhrimnaah chuan thuhrukin in awm thei mahna. Zephaniah, Bung hnih, Chang thum. The Signs of the Times, April ni 21, 1990. Nitin Pathiana innghahna, zing in thawh ve leh tanpuitu in neih loh zia leh Pathian hnen ata chakna in mamawh zia te in ngaihtuah ngai em? A nih leh in pa vana mi hnenah chuan in ngaitlawm leh tih tak zetin in duh zawng te in thlen thin em? In thlen thin a nih chuan in tawngtaina chu vantirhkoh ten an chhinchhiah reng a, tihderna hmui atanga chham chhuah an nih loh chuan Hre lova thil in tih sual palh dawn te, midang hruai sual khawp thei thil eng emaw in tih dawn ten nangmah vengtu vantirhkoh te chuan in bula veng reng cheuhin kawng tha zawka kal turin an lo nawr cheu a, in thil tih dan thununin in tawngkam tur an lo thlansak thin cheu a ni. Hlauhawm awma in hriat tlat lova thlemna hneh theih nana chakna leh tanpuina dila in tawngtai loh chuan in la vak bo ngei ngei ang. In tih tur in ngaihthah dan chu van Pathian lehkhabu-ah chhinchhiah a ni ang a, rorelna niah chuan tlachhama hmuh in ni ang. Testimonies for the Church, Volume pathumna, phek 363 leh 364. Chak lohna kawng khat. Mi chak lohna a kan fihlim avangin kan lo infak vak palh ang e. Thatna tam tak kara chak lohna pakhat kan lo neih palh chuan sualna leh thlarau nun inkarah inzawmna a la awm thei cheu a ni. Mihring thinlung chu a tih zawk turah a inhnial thin. A then hetah, a then khatah tiin Pathian fate chuan an sual ngainat thin leh chin thin chu zawng chhuakin Pathianin a thinlung ata a paih chhuahsak phal rawh se. Pathian mithmuhah thil te tham a nih tlat loh avangin sual pakhat chauh pawh kha a hneh ngei ngei tur a ni. Mi pakhat chuan thik thu chhe lo tak chu ka ni lo, mahse ka thinrim phut hian rinthu hi ka sawi leh vak mai thin a. Ka thinrim lutuk chuan a hnuah ka inchhir deuh ziah bawk, a ti a. Midangin, Eng emaw dik lohna chu ka nei alawm, mahse ka hmelhriat hnaite zinga mi rilru zim leh hmasial deuh ka hmuh hian ka ten tlat thin a ni, a lo ti tlat bawk a. Pathianin sualna sual dan indawt ziah tlarna list, hei hi chu a sual nasa lo deuh a, nghawng pawh a nei tlem tih emaw, hei hi chu a nasa deuh a, a nghawng pawh a chhe hle ang tih emaw, Kan chhut theihna tur engmah min pe lo. Khaidiat pawh hi a inzawmna derthawng lai ber tluk leka rintlak loh a ni. Chutiang khaidiat chu a puma han en thuak a, a tha e tih ngawt chi a ni lo. Kual khat lek pawh lo chhe palh se a vaiin a rintlak loh mai thin. Sual hnehna chu Pathian Lalrama lut apiang lo zir chian zelna hi a ni tur a ni. Thu tam tak sawi chak a in hmui khur der der kha sum ngei ngei rawh u. Mi in in nungchang dik tak ang lo deuha sawi ni a in hriatna te kha dah bo ula, in nihna a ti hniam a nia. Chuta thil chiang sa chu midang rilruah in buk a ti zang sawt dawn tih hi a ni. Martar ang hiala in inngaihna te phei kha chu hneh ngei ngei tum ang che u. Krista thutiam, Ka khawngaihna i tana tawk tih kha in chanvo a ngaiin chuh tlat mai rawh u. Review and Herald, August ni khat sangkhat zariat 13. Ngaihtuahna thununin, Setanan a aikaih theihna tur che thil reng reng atanga inthiar fihlimin, in rilru chu Pathian tana inrinawmna laka ta kaihpen phal miah suh u. Krista ah chuan inhlim thei a, inhlim zel tur a ni a, mahni inthunun theihna chu nunphungah inneih ngei ngei tur a ni bawk. In ngaihtuahna te chu Pathian duhzawng ang lo ni sela, in rilru te chu chhia leh tha hriatna leh sakhuana in thunun bawk rawh se. In hisap thiamna te chu thunun loh leh khap lova ama duh duha awma buaina atan hman inphal tur a ni lo. Ngaihtuahna a dik loh chuan thinlung chhungah rilru dik lo a lo awm thuai a, chu mite inkawp chuan chhunglam nungchang a siam thin. Kristian ni siin inngaihtuahna leh rilrute chu thunun theih a ni lo tia ngaihdan insiam phawt chuan vantirhkoh sualte thuhnuaiah dah in ni ang a, an thununna leh awmpuina insawm tihna a ni ang. In rilrua ngaihdan thenkhat in nem kai, in thunun hneh lova, in ngaihtuahna te chu rinhlelhna leh vuina kawnga in tlan tir vaih chuan mihring hlim lo ber zinga mi in ni ang a, in nun chu beidawnna in a khat ang. Testimonies for the Church, Volume pangana, phek 310.